Uber hman dan kan lo sawi dawn a play store ah uber hi in download ang a hei vairam lo kal te awm takin vairamah chuan tiang application te hi hman tur a awm ta a awlsam taka motor koh theih nan maw a man a man a Aizawl vela taxi a zanga vela kan chuan kha zahnih velin a kal theih thin a chuan theih thin a ni kan awmna hmunah min lo pick up thlap bawk nen. Tian tih dah apps ah an in lut anga in sign in anga chuan where to ah hian in lut anga tah hian in awmna location a chung zawk hi in awmna location a nia tuna ka location hi spencer plaza ah ka awm a ka kal duhna hi sofa guest house ah a ni a in type chawp thei a hei chu ka search ka type tawhna hnu ni khan a awm a tah hian ka ti anga ti hian hei 150 leh pakua in a kal thei a hei hi. A man hi hei ai pawn a tlawm thei a to thei kan kal dan a zirin choose uber ah hian kan ti dawn a ni uber ho hi chu thatna chu ac awm vek a a dang ho hi chu an active lo a tih loh kha tha zawk in nghak thlawn a ni mai a star awm ho hemi star awm uber go tih hi a hman tlak a rin tlak a ni go intih nga tih confirm pick up. In duh chuan in kal duhna kha in dah belh thei helai atang hian hei in add thei a location dang pawh in dah teuh thei pawisa pawh i cash emaw a pay pawn a pay theih bawk a ni in cancel thei bawk a hei hian hei pick up in seven minutes minute sarih hnuah min rawn pick up dawn a ni an rawn tlan mek a tikhan awlsam takin. Ah chuanna tur kha a hmuh theih tih kha ka lo share ve lawk chu a hei hi kei pawn ka hmang thin a a tha alawm a hei chuan pin a lo lang a hemi pin hi ahh driver te kha in hrilh ang driver ten an chhut anga in kal dun a an hre chauh ang pin hre lo chuan in kal dun engmah tunah hian an la hre lo an mahni hianin an kal dun a in hriat tir an hriat theih nan chuan pin kha an mamawh a pin kha in security ve a nih chu. Chuan a hmun in thlen hunah khan driver pawh khan heng apps a hman avangin a phone ah khanin ehh a hlawh a hlawh ti mai ang a fare man zat kha a lo inziak ang kha kha ngaihchan tur anmahni kha zawh hran buai ngai lo anmahni phone ah khan a lo lang mai ang chuti lo chu duai khan in inseng tam ang tih kha a hlauhawm a ke pawh kilometer 30 vel te hi 250 te 300 ten ka chuang thin a ac vek a ni si a. Aw hei alo thleng nghal a hei helai mi hi ni ka motor tur chu maw a rang khawp mai tiang hi lo hmang ve thin ula a tha maw ac vek a ni bawk a Tianin kalna location vek kha a en vek nghal thei a a kalpuina chu ka dik nge dik lo tih vel te pawh ka inhriat duh chuang maw an fel hlawm a sap tawng leh vai tawng hi an thiam ve hlawm vak lo a ka awmna hi chu maw anmahni hnam tawng hi an ngaisang a an hnam tawngin lehkha te an zir bawk sia maw an thiam thei lutuk keini ramah chuan kan hnam tawngin lehkha kan zir bawk si lo a. Hei 100% in kan hre lo tihna a ni chu kan inthlauh na ania chu chu an ram hausa bawk sia maw hei ni chuan in dang tawng kan mamawh lo kan tawngin hna kan hmu thei a hna kan thawk thei an ti tlat sia maw a dik reng bawk a an ram an hausa zia keini chu kan tawng ringawt chuanin kan district ah hna kan ramah hna min daih si lo a buaithlak.